Hminga Zoram thar kan lo chawn. Zopa Journal thlirtu u leh naute in zavaiin chibai kan buk cheu. Kan Zopa Journal hminga interview program kan hman te atang atang lai tawp thleng min thlir sak turin leh chuk lak deuha a tlai lak lawh a min thlir sak lo turin khawngaih takin inkhawngaihnna kan rawn dil bawk e. Tin, Siapira Thang, nang teh na ral ring maw, na dam maw? Aw, ka dam ral ring hauh ko. Hawi lung awi nasa. Si le, Kawlram lam kan unau khal se, Mizoram lam kan unau pawl khal se la, ram dangdang i um unau pawl khalin a tan i tawp tliang zaangfak tein zohsak dingin zaangfak kan lo dil. Anih chuanin zawhnak lut top mai ang aw, siapa. Zawhna hi pariat thleng a awm a, mipui lam atanga zawhna pariat thleng a awm a, pakhatna atang kan lo zawt ang. Zofaten Chin National Day kan lo neih dan leh kan neih chhan te, tlangmite tan engtiang chiah a pawimawh nge a nih? Nationalism min sawi zau sak thei angem? Awle. Ya, Chin National Day an lo hman hmasa ber hi sangkhat zakua leh 50 ah khan Mintat khaw chhunga an lo hman kha a ni ta a. Heta an lo hman tura an lo buatsaih zingah hianin khawimi ni ber hi nge Chin National Day tia kawh tham tura ni pawimawh nge a awm tih kha an zawng a. Chumi ah hianin sangkhat zakua sangkhat zakua 48 February ni 20 a thil thlenga hi event hi Chin National Day Chin mi zawng zawng min khai khawm vek thei tur ni anga National huapa thil thleng anga kan ngai vangin Chin National Day tura an thlang tling ta a ti khanin khamin ni kha Chin National Day nei Chin National Day ni ti khanin 1950 khan an hmang hmasa ber kha alo ni ta. Chumia 1948 February ni 20 thil thleng chu tiang hi ni. Khanin kan ram British atanga independent January nilia alo hmuh tawh hnuah khanin kan Chin ram chhungah hianin engti a in kaihhruai awp dan engti ina kaihhruai awp dan tur nge thang tia in rorel khawmna kha an lo nei ta a. Falam khawchhunga chumi laia Chin State a capital ni Falam khawchhung khawpui chhungah hianin an rawn kal khawm a, candidate mi 500 lai vel hmun hrang hrang atang an rawn kal chhuak ta a. Chumi ah thil tam tak an sawi a, chumi an sawi zinga February ni 20 zinga resolution an pass mi thil pawimawh pakhat a chu in awpna ah hianin lal hrin anga kal tawh lovin mipui thlantlin democracy angin kal tawh ila tih kha a lo ni ta a. Kan hriat tawh angin kan ram lo kal dan thin chu hnam chibil te te in kan kal ta a, a chibilah khanin hotu bik hruaitu bik kha awm ta a. Hei zahau ram te lo awm ta, hualngo ram tih ang te khan lo awm ta ti khanin chumi lal chumi khan te khanin lo awm ta a, chumi huap chhunga awm zawng zawng kha chumi an zinga lal khanin an lal ta a, chumi lal a fa khanin rawn lal leh zel kha a lo ni ta a, an awp ram chhung kha tikhanin lo awm thin kha ni ta a, amaherawhchu chumi ni ah chuanin lal hrin anga lal ho te pawh kha an lalna kha an give up ta a, an pe ta a. Enge mipui ina thlantlin lal kha lal zel turin term kha nei ang tur angin tuna democratic kan ti mai ang chu anga in kaihhruai tura rorelna kha an thutlukna an siam theih ni a lo ni ta a, chumi thutluk ang zelin tuna a hrin anga lal hrin anga awm lalna te pawh kha awm tawh loin mipui thlantlin atang kal zel kha lo ni ta a, chumi chin atang chuanin kan Chin ram chhungah hianin hei Zoramah pawh ni mai thei a, a hmanah atang pawh hianin mahni hnam chibil te te khan kan lo awm ta a, chumi chibil chuanin lal te kan lo nei ta a, chumi lal ram te kha lo awm ta a, amaherawhchu chumi lal ram anga kal tawh loin a khua khua theuh khanin kan kal tir mai ta a. Khawpui a khawpuiin ama district huap chhungah khanin te khan kan kal tir mai ta a, a hnam chibil zawnga chumi lala chumi lal ram tih anga kal tawh lovin Chin ram zawng zawng kha ram khat a ni ta a, chumi ram khat hnuaiah district te te kha kan kan thawh hmasa berah chuanin district pakua chu a awm nghal ta lo a, mahse tunah erawh chuan district pakua thleng kha district pakua ka tihnaah chuanin hei Mizoram anga ka sawi vang a nia, township kan ti a, township pakua a ni ta a. Mizoram unaute ina lo ngaihthlak dan tur chuanin district kha a ni ta mai ta a. District level anga Mizorama district level ang kha pakua kan lo nei a. Chumi district pakua chhungah khan khawimi Chibila hnam rama hemi ram khami ram chin tih kha awm loin mahni khua theuh kha a ni ta a, khua kha hemi district khanin a huam ta a, district kha state khanin a huam ta a, district hruaitute pawh ni se, khua hruaitute pawh kha ni se, mipuiin a thlantlinin sorkar hnuaia kal tura a hnam chibil zawnga in ek zawnga ram inchuh buai te kha awm tawh lo tura lungrualna an neih hmasat ber ni February ni 20 1948 kha hei hi National Day ni tura tling bel tura an lo ngaih nih vanga 1950 lo hman hmasat ber atanga tina tun thleng kan lo hmanna chhan ber chu ni lawm e. Awle, zawhna pakhatna tha tak min chhan zawh sak vangin ka lawm e. Anih chuan pahnihna ah kan lut leng a, engtik atanga Zofate lo darh nge kan nih? Engtik kum atangin nge Burma kan lo nih tak min chhan sak thei angem? Awle, nia, Chin lam kan han focus mai anga, ah Chin Chin hi ah thendarh tihna ah chuanin vawikhat mah hi kan la in zawm khawm ngai lo a, lal pakhat hnuaia awm khawm hi kan lo ni ta lo a, a hnam chibil te te in kan lo buai reng thin a, a hnam chibil te te khanin ram te kan lo nei a, hei Hualngo ram tih ang te, Zahau ram tih ang te ti khanin ah kan lo nei thin a. Amah amah amaherawh chu kanmahni tlang theuhah kan awm ta a, kanmahni awmna tlang theuhah kan awm ta a, tlang a rawn hran khanin tlang dang danga mite kha kan insual thin a, kan indo thin a, a hneh chu an rawn awp zel a, lehlam hneh chuan an khat te khanin keimahni chhungah kan lo buai ve reng thin a, vawikhat mah hi chhin huap kan ti dawn nge? Zo huap zawng zawng hianin insuihkhawm kha a lo awm ngai ta lo a, a chak chakin an awp thin a, tikhanin a chak chakin a chak lo lo kha kan indo thin a, tia lo kal te kan lo ni a, chhul khat chhuak lo ni mah se tikhanin kan lo buai a, kan lo buaina chhan ber tur hi eng nge nih dawn aw tikhan ka lo ngaihtuah a, historian ho sawi dan hi an inang lo hle a, Thenkhat chuanin hei hetlama rawn migraine ang khanin kan hria a, saw lam enge a Mongolian lam atanga rawn kal ang te khanin kan han sawi ta tikhan kan rawn thlen takah khanin a tuna kan han en hianin Kuki te pawh ni se hei Mizo kan tih te pawh Chin tih te pawh kan inzawh kan en hianin a chhul khat chhuak ni tur hi chu a chiang hle ta. Amaherawh chu chhul khat chhuak ni chinga engah nge kan in then darh tak leh tih kha keimahin ka lo ngaihtuah naah chuanin tikhanin tlanga awm a nih vang khanin khua atang khanin lo lo te kha kal a ngai ta a, ram te neih a ngai ta a, sapelna ram te lo neih a ngai ta a, khua a lo lian khanin ram a lian zel a, khaw lian lutuk kha awm a theih loh a, chu chauh pawh ni loin michina ka sawi tak hei hnam chibil lal ho te khanin an fa te kha fa pahnih thum te an lo neih khanin an fa pathum zawnga lal tir khan duh tak khanin khaw khatah lal pathum te awm theih loh vangin khaw thar te an han an an din leh ta a tikhanin khua an va sat ta a khaw thar te an rawn chhuak a amaherawhchu mihring hi tunah pawh tuna computer chhanah pawh kan pa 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 leh kan ti mai ang chu generation pali kan pu a pu hming pawh hi kan hre hlei kan hre hlei thei lo a chumi lai phei te chu an hriat harsa dawn a tiang khanin an pu a pu te hun laia an in in dang an lo tleih te kan ti mai ang chu maw khaw dang an lo awm tir te kha a rawn rei a inpehtlaihna leh kungkaihna awm tawh lo chuanin an inhre tawh lo ang a An hmuh leh hunah pawh hei hi ka pu a, pu a fate a ni tih pawh hi hriat kha har leh dawn a, khaw hran hran lo nihna an tawng te lo dang ta ang a, tikhan buai chho zel a, hemi khaw chhunga ram khanin a indaih thei tawh lo ang a, a chhan chu mi an rawn tam zel avang khanin hmun zau zel kha a ngai dawn a, tikhan indona leh inbuaina kha awm ta zel niin kei chuan ka lo ngai ta mai a. Chutianga kan awm lai khanin engtikah mah ka lo inlungrual ngai lo. Amaherawh chu inlungrual lo kan ti mah se, keimahniah chuan kan zalen tlat a ni. Tu hnuai mahah kan awm chuang lo ta a, chuvangin inthliar hran hran pawh awm chuang lo a ni. Ti mai ang maw? Ram chin a hei hi Chin ram a ni lo, hei hi chumi ram ni lo ti kha ni loin a hnam chibil zawnga ram chauh kha a lo awm ta thin a. Amaherawh chu British ho hianin 1985 ah khanin hei Burma ram a rawn la ta a. Burma ram a lak hmain Vai ram kha a lo la tawh zawk a. Vai leh Bar Vai leh Kawl ho ina an lo lak ngai loh Chin Hill, Zo Hill te hmun kha a lo awm a. Amaherawh chu hei Vai ram leh Kawl ram kha hmun khata siam duh British ho khanin keimahni tlang ram pawh kha an rawn la zel ta a, kum sawm a kal tah hnuah chuanin sangkhat zariat leh sawmkua leh tih velah chuanin tikhanin Chin zawng zawng pawh chu British administration kha a ranpui thei ta a. Tikhan a ranpui ah khanin British ho hianin Kawl pawh ni se, Vai pawh ni se, Indian a tia ram pakhat hnuaiah a dah a. Payin khan chhuk kan tih thin kha lal aiawh pakhat kha a dah a, ram pakhat angin a awp ta a. A kal zel a, Burma ram hi ram hran pa ni se, Vai ram hi ram hran pa ni se tiin Burma ram kha ram hran pa na dah a, lal aiawh pakhat a lo dah ve a. Amaherawh chu chutia ramri a then laiah pawh khanin engkim kha British sorkar pakhat hnuaia awm tho kan nih vangin ramria kan neih pawh kha kan buai ta vak chuang lo a. Amaherawh chu independent kan lak hun, India pawh independent a hran pa hmuh hun leh Burma independent a hran pa han hmuh hunah chuanin kan in thler hrang tawh hle angin a lang ta a ni. A chhan chu hmanah chuanin kan buai reng a, kan in kap reng a, kan in that reng mahse a ram zawngin ram ka tih chu nation ka ti mai ang chu maw country zawng hianin country dang danga awm kan ni lo a tun chu fumfe takin India in a ram keima ngaihdan maiah chuanin engvang nge keini chin bik kei kan ni zo bik hi ramria kan lo awm theih tih anih chuanin vai ho pawhin hei tlang chu an rawn kal duh ta lo a kawl ho pawhin tlang chu an rawn kal duh ta lo a chumi kawl leh vai inkara tlang awm kha an ram tur ve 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 ri a rawn then hianin tlang rama awm kan ram hi ri tura buatsaih tura remchang ber angin a lo lang ta a, chu chu ri min siam sak ta a, tuna phei tuna phei chuan hei Tiau hi a ni ta mai ber a, tikhanin Tiau a kal dan dan khanin ri siam kha awlsam ber ta a. Tiau lui kal khanin ri min lo siam sak ta a, chumi tin atang chuanin keini tuna Chin State a awm zawng zawng hi Burma kan lo ni ta a, Mizoram State a awm zawng zawng hi India an lo ni ta mai a. He ta lamah Chittagong lama awm Bangladesh a awm ho te pawh kha Bangladesh an lo ni ta mai a. Hmanah chuanin ram pakhat pawh ni chuang lo tikhanin zalen tak hianin kan mahni awmna theuha kan lo awm a kha tun chu ram mumal felfai tak a tlem berah chuan ram pathum anga anga khanin tikhanin kan lo tlem te tlem te theuhin kan lo in kan kan tel ve ta a temeng chu maw keini Chin ho kha Burma kan lo tel ta a Mizoram kha India a lo tel ve ta a chumi tang chuanin keini pawh kan telna ram kha Burma nih vang hianin Burma kan lo ni ta mai a ni lawm e. Lawm awm hle mai zawhna pahnihna ta taka min chhan sak avangin kan lawm e tuna pathumna kan la Boruak dinhmun en zelin Burma Revolution kal mekah hian Mizo Chin Mizo Chin mite kan dinchhuah a kan inlungrual theih i ring hnai em? Nia, hei Chin a bik takin tunah chuanin Chin state chhungah hianin inlungrualna hi kan tlasam hle a. Tuna lang danah chuanin CB leh CC ang hianin group hnih angin a lang ta a, chumi inzawm khawmna turah hianin Mizo hi kan pawimawh angin kei chuan ka ka hmu a. Khan ka lo hrilh tawh thin a, engpawh ni se kan Mizo unau hianin palai hna min thawh sak a, third party anga min zawm khawm loh chuanin awlsam dawn lo a ni tih kha ka lo hrilh thin a. Amaherawh chu chumi zingah hianin thil harsa zual pakhat lo awmna chu tuna politician ho kan enge kan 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 pute kan pate ho ina one administration hnuaia kal tur anga sawipui laiin hei Zorua te pawh hi hnam khat kan ni chhul khat kual kan ni tia one administration hnuaia kan kal dawn tia hei tuna ti mai ang Mizoram atangin Chin state chhunga Zofa unau tho lo buai reng pahnih kha ei buai tawh su chhul khat chhuak kan ni unau khat kan ni tia min siam rem tu tur Mizorama Hotu ho ina min rawn kalpui lai hianin a hotu lamah chuanin thil changin lang mah se a mipui la la khanin a Mizoram mipuia kha an lo chiah hneh ta lo a, a Mizoram a mipui zawkin min la pawm thei lo a ni. Administration pakhat hnuaia kalpui tur an nih tur ni ve a, kan nih tur ni ve turah khanin a mipui khanin an la pawm rem thei ta lo a. Chu chu a mipuite pawh khanin kan lo hmu reng ta a. Chu chu tuna CB leh CC buaina group pahnih anga awm inremna tura kha lo inrum lungrual rawh u. Nakinah te phei chuan kan ni te chu pumkhat kan nia, chhulkhat chhuak kan nia, administration pakhat hnuaia kal chho zel tura tia min rawn enge suihkhawm na lai tura kha a effective tur angin a effective thei lo ka ti mai ang chu maw a chhan chu heta ral tlan te an rawn kal ta a ral tlan lo pawh hei news ah te kan lo chhiar reng ta a a Mizo mipui la la in unau tak tak angin min en ta lo a unau ai unau hi that leh that lo vanga unau leh unau lo kha ni ta lo a kan thenawm te an that lutuk vanga unau ni thei kha a ni ta chuang lo a hei kan thian kan thian te pawh thian tha tak tak te kan lo nei thei a thian tha tak tak nih vangin in unau bik kha thei chuang lo a unau nia an lo that loh vang mai a in unau lo ta lo mai kha thil thei kha ni chuang lo a in unau na kha chu thisenah khanin a rawn kal ta a thenkhat hei chin chin state atang rawn kal a kan unau te lo mi fel lo tak tak tam tak an lo awm ve a mi fel pawh tam tak an lo awm ve a. Chumi fel lo 2 khat an lo awm vanga in unau duh lohna kan ti dawn nge, in pumkhat duh lohna kan mipuite zinga lo awm reng thina kha tuna kan mipui hruaitute ina an convince theih loh khanin chui kan mipui hruaitute khanin keimahni pahnih inremna tura kha keini te chu pumkhat kan nia nangmahni leh nangmahni pawh in sual tur leh in buai tur ni lo keimahni thlengin kan ni pumkhat kan nia tia min convince theihna tur message kha effective tur angin effective thei ta loin kei chuan ka hre ta a. Amaherawhchu chena sawi angin pumkhat kan nihna hi kan hriat zau hle kha a pawimawh a, kan mipuite paw'n kan hriat a pawimawh a. Nichinah pawh khanin kan chhang tawh a, pum chikhat kual chhulkhat kual kha kan lo ni ta a, pumkhat sa kan lo ni a, ram hran hranah British khan independent ram pathuma min thek darh vanga thek darh cheuh kha kan lo ni ta a. By citizen ah chuanin ram dang dangah awm mah ila kan thisenah chuanin hnam khat kan nih te kha kan kan fiah kha a ngai a. Kan unau te chu an tha emaw tha lo emaw an maw fel lo emaw kan unau chu kan kuangkuah tur kan inpumkhat tur kha a lo ni ta a. Chumi inpumkhatna kawngah hianin kan inhmuh that kan in kan mipui pawh ina an hriat zau leh zel anih chuanin a remchang leh zel dawnin kei chuan ka hria a. Nichina ka sawi angin tunah chuanin kan Chin ram chhungah chuanin kan buai lai ber anih vangin a group hnih chhungah thil harsa awm mah se a tuna a remtu tur ber Mizorama kan unau te khan pawimawh ber ta a. Kan unau Mizoram a bik takin a Zoro tih ang movement tih ang te pawh hi Mizoram chhung atang cheuh a rawn kal thei kha lo ni ta a. Engkim hi an ni democracy a lo awm tawh lo cheng tawh an nih vangin engkimah hianin an lo advance tha a. Literature lamah pawh ni se, politic lamah pawh ni se, tuna hnam in unau lamah pawh ni se lo advance tawh sa kha nih vangin min hma min hruaisak kha a ngai dawn a. Nichina ka tih angin acceptance kha a pawimawh dawn a, chumi acceptance a awm theih chuanin kan inpumkhatna chu a kal thei ang chuan kei chuan ka ngai a ni. Lawm e. Awle, Chin Brotherhood ten Chinland Council nen inlungrual thei turin tun hnaiah te hmalakna te in nei ngai em tih kha hre thei em aw? Aw. Hre thei e, hre thei e. Nia, keini chuanin hmalakna chu kan nei ta reng a. Kan hman atang pawha kan demand reng chu justice kha a ni. Tunah inlungrualna hi pawimawh hle ta a, amaherawhchu kan inlungrualna kha hlauhthawnna hnuaia inlungrual kha thil thain kan hre chuang lo a. Hlauhthawnna hnuaiah ni lo leh invona hnuaia lungrual kha lungrualin kan ngai chuang lo a. Justice taka enge kan inpumkhat theih kha lungrual angin kan ngai ta a. Chu chu keinia kan sawi bera chu chu mi tho kha ni ta a. Ahh hei tuna CC lam kan ti mai ang chu a bik takin kan unau CNF te ina min kalpui tum danah hianin a fair loin kan ngai a, fair taka a kalpui theih dan tur kha kan demand chho zel ta a ni. Ahh hei ti mai ila keini kan ram chhungah chuanin Chin State chhungah chuanin Mizorama ngaihtuah dan ang tur chuanin District pakua angin kan awm ta a, keimahni chuanin Township te in kan ko ta a. District pakua chhungah khan nichina ka sawi ang khanin a hnam chibil zawnga ram dah kha ni loin khawpui kan dauh ta a, chumi khawpui ina a huap thei chin a kha khawpui township in a kalpui ta a, district angin kan kalpui ta a. Chumia kan kal a kha chu chu that is how we form the state a ni. State level kan kal dawn hianin village kan kom town town pui township area kan ti mai ang chu district pakua atang khanin kan kal zel ta a sorkar kan siam dawn anih pawhin district pakhat atang hianin MLA bial hnih theuh kan kan dah a district pakhatin MLA bial hnih theuh a nei ta MLA pakhat theuh kha bial khat bial khatin pakhat theuh kha an thlang a tikhan district pakhat atang khan MLA pahnih theuh kha an kal zel ta a Sakhuana lamah, biakna lamah pawh ni se Baptist lampang hi entir nan Association zawng an kal a nih pawhin mahni district theuhah khan Association pakhat theuh kha a awm ta a, Falam atangin Falam Association, Hakha atangin Hakha Association tih khanin an rawn kal a, hetah state huapah hian Convention tih khanin zawmkhawm zel kha a ni ta a. State level a kal dawn a nih chuanin Township kan tih district ah hianin kan bei zel chho zel ta te khanin kan kal ta a, chu chu state level thil kan tih dawn pianga chutia tih kha a ni ta a. Tunah hianin CNF kan unaute ho hianin CNF an form danah hianin enge an base ber tih kan hriat hmain state sorkar angin an puang ta a. Chu chu kan remchan lohna a ni. An an sipai te pawh kha state sipai angin an sawi ta a. Keini chuanin mahni district theuh kha kan han form anga, district te kan nei a, district administration nei anga, district administration zawmkhawm a nih chuanin kha kha state sorkar a ni mai tia kalpui kan tum laiin a awm sa. Hei han sawi mai ila, zet pakhat chu thil pawi tak pawi tham tak pakhata chu kan ram chhungah hianin Chin Chin state chhungah hianin khawkhat leh khawkhat hi a awm a a cheng ho hi kan in ang ta lo a, a chibil kha kan in ang ta lo a, Halkha awm ho hi Hakha tawng hmang te an lo ni a, Falam a awm hi Falam tawng hmang te an lo ni ta a, Tidim a awm hi Tidim tawng hmang te an lo ni a, Mintat a awm hi Mintat tawng hmang te an lo ni ta a. Chumia Hakha leh Thlantlang District-a awm kan unaute base-a siam CNF ina automatic in Chin State zawng zawnga sipai keimah ka ni, Chin State zawng zawng sorkar keimah ka ni a rawn ti kha District hran hrana awm te khanin rem kan tih loh khanin a lo buai chho zel ta a. Chumi bakah khanin keimahni district chhungah hianin hnam chibil tam tak kan lo awm ta a. Chin National Day atanga a chibil zawnga kal tawh lo a, a lal hrin zawnga hemi chibil chu awpna pakhat, hruaitu pakhat ti tawh lovin khaw pakhat theuhah eng hnam pawh a nih se a hnam zawnga ram nei tawh lo tura sangkhat sawmkua sangkhat zakua 48 a kan lo neih tawh sa agreement kha thiata hnam chibil zawnga kal zel tur movement kha a lo khai chho ve leh ta a, chumi ah khanin tuna kan CNF unau ten a khami district zawnga kan kal a nih chuanin district in CNF kha chu automatic a state sorkar ni tur kan pawm thei lo tih kha a hriat avangin district pakua inzawm kawm khawm mai thei lo turin district chhungah khanin buai tura kha a lo pui chho zel ta a. Kei district chhunga awm hnam chibil hei Falam district chhinga te phei chuanin hnam chibil zawngin 12 vel awm ta a, Hualngo te, Zahau te, Hlawncheu te, Ngawn te, Zanget tih ang te, Tlaisun tih ang te khanin hnam chibil hmana mahni lalram lalram theuh lo nei ho kha district pakhat chhunga kan awm ta a. Chumi kha district pakhat hnuaia awm theih loh turin mahni ram theuh demand theih tura kha kha movement a kha CNF in a lo support leh ta a ni. A chhan chu khatianga strict district ho kha lungrual taka kan kal ho a nih chuanin state pakua kan in sorry district pakua kan inzawm khawm anga CNF ni loin state sorkar kha a rawn chhuak mai dawn a, CNF nih lahin amah tein state sorkar anga awm nghal a sipai pawh kha state sipai anga awm nghal kha a lo tum ta nen khanin tikhanin buaina kha kal chho zel kha a lo ni ta a. Chumi ah hianin keini CBO ina kan hmalakna chu kan duh kan demand kha felfai takin kan ziak a, hei hi ni kan duh chu. Peter Thanga lal nih duh vanga buai kan ni lo a, CNO ina lal nih duh vanga buai kan ni lo a, Mintat ina lal nih duh vanga buai kan ni lo a, in awp dan felfai tak kan duh vanga fair taka kal kan duh vanga kan kal a nih tih kha kan enge kan kan demand kan ti dawn nge keimahni lam requirement kha felfai takin enge buaina chhan tuna neuh neuh buaina chu awm awm ta mai ang chu nikina kan sawi ang khanin ram te kha ram thar demand te district thar demand te hnam chibil ram demand te kha lo awm vangin inkarah chuan lo inkapna te lo buaina te lo awm ta kha chu issue base a ni ta a kan buaina kha issue ah khan ni loin heta a theory zawk a propaganda zawk a nge a policy zawk ah khanin fairness anga kan kal theih dan tur kha formation constituency felfai taka kan neih theih dan tur ang kha ka kha kan demand ta a ah chumi kan demand kha felfai takin kan ziak a chule ah voikhat chu CM point min lo hmu tawh a CC leh CB hei kan tuna kan Mizoram CM thawk lai mekin min lo hmu a chumi a advice min pek a chu engpawh ni se CC in lo awm tawh CB in lo awm tawh a ah ICNCC kan ti mai ang chu maw CB a political lam kha chu ICNCC lo nih vang khanin ICNCC in awm tawh a CC in awm tawh a ICNCC ho kha CC a lut ro, CC ho kha ICNCC a lut leh ro, han tih chu tumahin kan pawm thei dawn chuang lo a. Chuvangin in pahnihin han chhuak ve lo lo la, pawl thar pakhatah, form pakhatah tikhanin in in nihna ve ve kha zero ah dahin zero ground level ah zero level ah kal thei ula tih khanin eng nge advice ni lo leh guidelines guideline min pe ta a chu guideline chu kan ngaihtuah engtin nge kan tih dawn kan tia kan ngaihtuah a anih chuanin kan ram kan lungrual theihna tur anih chuanin tuna kan lo awm sa ICNCC political platform kan neih sa pawh hi kan dah tha mai anga aini pawhin an lo dah tha mai anga platform thar kan siam tur a hi keini chuanin kan ready tawh a ni. Chu chu keini tana kan hmalakna sang ber kan ti mai ang chu. E, tun thleng chu kan unaute ho hian platform thar a chhan chu anmahni platform a kan va luh ve tur kha remchang ta lo a ni. A chhan chu ka hrilh mai anga tuna platform thar an siam a hi platform hlui awmsa ICNCC atanga an chhuak a platform thar an va siam a nih vangin original IC, ICNCC tana va kalpui ringawt kha thil awlsam kha a ni ta lo a ICNCC tan pawh leh an CC tan pawh kha an chhuahsan tawh hnu pawl a han luh leh tur kha thil harsa nih vangin platform thar zawkah hianin anmahni kan pahnih hi kal ve law law thei se tia kan CM ina thu tha tak thu tha tak min advice mi hi keini chuan kan lo ngun takin kan ngaihtuah a, a tha turin kan ngai a chu chu engtin nge platform thara kan kal theih dan tur tuna kan nihna ICNCC a kan nihna CB a kan nihna te pawh resolve vek tura nihna tharah hianin engtin nge kan kal theih dan tur tih kha kan lungrual tawh a ni kan lungrual kan kan pawmpui tawh a ni kan ti mai ang chu maw amaherawh chu khami platform thar kha engtin nge kan siam dawn tih kha chu a lehlam pangin a platform tuna a neih sa hi a kalsan theih dawn a nih chuanin platform thar tur kha sawi ho turin keini chuan kan en peih tawh a nih tih kha ka sawi theih ni se ka lawm. E, ngaihthlak a man tla hle mai. Kum khat kha pawimawh ber a, kan ngaihthlak tak kha kei pawn pawimawh ka ti. Eng pawh ni se, ngaithlatu unau zawng zawng te khan a hlawhtlin theih nan tawngtai na kan hlan anga awn lam nei run lovin thil a tha ber a chhuah theih nan chuan tawngtai Pathian puihna kan mamawh ka ti. Lawm lutuk e. Tunah a pangana ah kan lut ang. CV lo chak zel ta ula, India, Bangladesh, Chin, Mizo unaute nena inpum khata Zofate rorelna pakhata kan awm tlan theih nan policy inneih inneih em? Inneih chuan emaw, inneih loh pawhin emaw, ram pawn lam unaute nen in inkar te, in hmalakna te sawi a rem em? Tih kha. Tlang taka sawi chuanin hemi chungchangah hianin keimahni aia policy lo nei hmasa ber chu kan Mizo unaute an ni. An hnen atang tam tak kan zir chhuak a. Zoro kan unaute phei chu anmahni meeting ngeiah, general meeting ngeiah min sawm a, member pakhat angin min sawm a, rorel thei ang turin min sawm a, kan tel ve a, ro kan rel ve ta a. Just like one of the part of Zoro angin kan kal ta a. Zoro a political vision kan ti dawn nge Zoro a policy kha kan pawmpui a, a tha kan ti a. Kan mahni ina kan ruah thar a ni lo a, hemi hi a lo awm sa kha a nia. Keimahni ina thil thar kan hmuh chhuak kha ni loin kan Zoro unaute, kan Mizo unaute ina lo kal pawh tawh kha a lo ni ta a. Amaherawhchu chu nichana kan sawi tak ka sawi tak ang khanin hemi a hlawhtlin theih tur chu a mipui a hmin thei kha a ngai ta a. Min hruai bertu tur, min kaihruai bertu tur tuna dinhmun tha ber a ding, dinhmun tha ber lo chuanin engmah min kaihruai thei dawn chuang lo a. Mahni ram pawh awm hlei thei lo chuan engtin nge kan kaihruai thei ang? Chumi a nih vangin an pawimawh ber thoin kan hre ta a. Policy nei lo ti dawn ila a awm sa kha kan pawmpui avangin nei angin kan ni mai ta. Amaherawh chu keimahni ina chhar chhuah, kanmahni ina create mi policy ang chu a ni hran pa lo. Thil thar kan ruat chi ang chu ni hran pa loin tih kha ka theih dan tawk lo. Awle awle, lawmawm e. A nih chuanin tunah zawhna parukna kan lut leh mai ang a, Chin Brotherhood lam ground chhung administration khawi khawiah nge in kalpui theih tawh a, sorkar din te in tum niin kan lo hria a, enge chan enge Chin lan tan in hmathlir te min hrilh thei em? Aw ni. Um, CB kan tih a hi um, enge arms organization paruk inzawm khawm kha a lo ni ta a. Amaherawh chu hei sorkar han dinna turah hianin arms organization chauh kha a theih ta lo a. Uh, de jure wins kan ti mai ang chu. Tuna Sanghnih Sawmhnia mipuia thlantlin MP ho te leh mla ho te pawh ni se, political parties te pawh ni se, hei emi revolution a enge ralthuam hmang chuang loa revolution lo khel cher cher CDMers te leh hrang hrang kan ti mai ang chu maw. Chutiang ho te khan lo awm ta a, chumi ina group khat kan political wings kha ICNCC kha tikhan kan ko ta a. Chu chu CB kan tih ah hianin CB a political road map kha chu ICNCC tanga kal kal kan nih vangin hei thlirtute leh khanin CB ka tih pawh khanin ICNCC ang tho khanin min lo ngaihthlak sak ula ICNCC ka tih pawh khanin CB tho kha nih tih kha min lo hriatthiam sak dawn nia. Chumi nih chuanin tuna min zawhna ah chuanin administration hi entir nan Matupi kha chu a town pawh kan la thei ta a, amaherawh chu town kan tih ah hianin district ang mai hi ni ta inhriatthiam turah chuanin a district town ber kha Matupi town kha ni ta a, Matupi town kan la ta a, amaherawh chu hei helamah hianin Brigade Brigade 2 ho khanin CB lama an zawm duh ta lo a, a chan ve vel kan ti mai ang chu a awlsam danah chuanin a township chhunga khaw chan ve vel hianin CB lama min zawm loh avangin chu chu CB lamin kan va run thei ta lo a, amaherawh chu including township town kan ti mai ang chu hei Champhai angin han entir nan Champhai town ber kha CB hnuaia awm ta amaherawh chu Champhai district chhunga khaw chan ve vel chuanin khami kha a zawm chuang lo ta a kan ti mai ang chu. Chu a zawm a zawm lo khua kha chu administration engtin mah a kalpui thei ta lo a, amah erawh chu amah zawm khua ho kha chu khati khan administration a kalpui Mintat district chhungah chuanin Mintat administration kha a district wise in administration kha a khawpui pawh ni se khawte ber pawh ni se a district administration pakhat hnuaiah kalpui ta a. Kanpulet pawh kha tikhanin an ram chhungah buai neuh neuh chu awm mah se tun kha hma a la chho zel ta a, an district chhungah khanin administration pakhat a kal theih turah khanin hma hi an la ta a, 90% vel chu an hlawhtling theih tur angin kan ngai a, tunah hei Falam te pawh ni se Falam khawchhung chu khawchhungah tumah an awm tawh lo vangin khawchhung administration chu a run theih ta chuang lo a, amaherawh chu a khawza leh 98 velah hianin khawza leh 40 velah hianin CB lam hianin administration felfai takin a kalpui thei ta a, a then a then khuaah chuanin an buai ta a, helama pawl dang a lo awm a, helama CNO pawl awm vang hianin a laia lo thu te chu leh khi lampang lo hawi deuh te kha an lo awm ta a, amaherawh chu a khawchhung pawh chu tunah chuanin administration kalpui theih loh mai la, a khawchhung. A tlanga sipai khem chhiar loh khaw chhung kha chu kan control na hnuai an awm a, a mihring chuan a awm chuang lo a, tiang vel kha a ni ta a, ah tidim pawh chutiang tho kha a ni ta a, hei Tonzang te pawh ni se a khaw chhung tak kha chu CC kan unau ten an lo la a emarawh chu khami an lak hma thang khanin khawte tam zawkah khanin 70 80 percent ah khanin CB lam khanin village administration lam kha an lo run tawh sa kha a nia. Awlsam zawnga kan sawi chuanin district paruk chhungah hianin ah average maw 90 percent kha chu keimahni lamin administration chu kan lo kalpui ta a. Amaherawhchu administration kalpui kan tihna laiah khanin felfai taka sorkar pangai tak chuanin kan la kalpui thei lo a, amaherawhchu a thuneitu nihna kha chu kan la kan ti mai ang chu. Thuneihna kan tih rualah khanin responsibility pawh a kal nghal ta a, thu chauh kha neih ngai a theih neih a theih ta lo a, hei ah mawhphurhna pawh lak a ngai a, mawhphurhna a neihna thu a neihna ram chu township parukah hianin 90% kha a ni ta a, amaherawhchu Palewa ah chuanin hei umm MTC kan tih maw kan unau Mara ho in anmahni territorial chhungah chuanin tikhanin full in administration an run ta a, chu lo chu Palewa a tam zawk kha chu hei e kan unau ten administration an lo hlat ta a, anmahni an lo chhual chuan hmun a nih vang sa nia. Chu leh Hakha leh Thantlang chu kan CB member te awmna a nih loh vangin engmah kan va administration kan tihpui ta lo a. District pakua a awm ta a, District pakua chhunga Hakha Thantlang chu kan unaute khua a nih vangin engtin mah kan tihpui ta lo a. Palewa pawh ni ka sawi angin a tam zawk kha chu AA ho an awm ta a, amaherawhchu CB member a nih MTC, Mara Territorial Council in ama Territorial chhung kha administration a la ta a, a dang District paruk chhungah chuanin hemi District paruk chhungah chuanin 90% administration CB lamin kan ran a ni. 10% kha chu kanmahni chhunga hnam chibil te te Chinland Council lo pawh te ho khanin hei khawlinga te khawsawm te te khanin an lo lak avang khanin chumi takah chuanin administration kan buai lohna tura kan va chuh ta lem ta lo a. Amaherawhchu nakin zelah chuanin district pakhatah chuanin administration pakhat kal theih dan tur chu kawng chu zawn zel chu a ngai dawn a. Chu chu tuna administration kan kal dan ang boruak vel chu ni lawm e. A lawm hle mai. Ani chu tunah zawhna pasarihna a nia. Chin National Day pualin mipuite hnenah thuchah duh leh sawi duh te i nei em? Nangah private ah a nih deuh chu. Awle. Nia, Chin National Day hi ah kan sawi tawh ang khanin Sangkhat Chakua 48 a thil thleng a base a Chin National Day kan ti nia. Kan kohna chhan bera kha a chi bil zawnga kal, a lal a hrin a hrin zawnga kal a, keini hrin bik chu hemi lal, kan ni nangni hrin bik chu hemi lal tia kal kha chuti ni tawh loin mahni awmna theuhah mahni khua khaw lal kan thlang mai a, mahni awmna district theuhah district hruaitu tur kan thlang mai ta a, district palai te kan thlang a, mla te kan thlang a tikhanin aah hei state sorkar te kan siam a, chutianga democracy taka kan chin kan Eng nge kan chin nunphung leh kalphungah hianin hmana kal dan anga kal theih loh thil kha a awm ta a, kan preserve tur thil kha a awm a, kan tlan chhan tur kan kan eng nge kan tih tawh loh tur thil kha a lo awm ta a. Hmana kan chin rama pakhat anga awm theih loh a, mahni chibil zawnga mahni lal hrin anga hemi hrin ho chuanin lal pakhat kan ni hrin chuan lal pakhat hei hi kan hrin bik ram a nih tia kan kal a kha Eng thatna mah min pe lo a, buaina hlir, inthahna hlir, inlulakna hlir, lulak hnam kan lo nihna te pawh kha khatiang kha ni ta a. Khatiang kan kalsan a, mahni khua theuh a, mahni khawlal kan thlang a, khawpui kan ding a, chumi khawpui atangan a rem theih ang ber geographically in ri te kan siam a, district te kan siam a tia kan kalh theihna ni a, Engpawh ni se kanmahni chiar kan in pawimawhna kan ti mai ang chu kanmahni leh kan meh kan ngaih pawimawhna zahau in zahau pa nihna kha an ngai pawimawh a, hualngo in hualngo pa nihna ngai pawimawh a, kan pu leh kan pi hun te kan ram kha han lak leh kan tuma kha tum tawh lo ila Chin National Day kan hmang a nih chuanin Kan hmang duh tawh lo nih chuan eng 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 tih ngaihna a awm chuang lo a. Chin National Day a rawn chhuahna kha khatianga kal tawh lo a, pum khata ram khat chhunga awm ho a, mahni awmna khua theuha eng nge tluk tlan taka In ang taka mahni khaw hruaitu, mahni ram hruaitu, mahni district hruaitu thlan theihna democracy taka Chin ram pakhat, amaherawhchu Chin ram pakhat kan tihnaah khanin a hrin bil a, hnam chi bil zawnga ram ni loin district ram kha chu awm lo thei a ni ta lo a maw, Mizo ah pawh Mizo kan ni vek ta a, amaherawhchu hei Champhai district chu awm a tul a ngai tho a. Lunglei district chu awm a ngai tho a, amaherawhchu hei Lunglei district kha a chumi hnam bil a, chumi chi bil a tih kha a ni ta lo a. Chuti anga kan kalh lo, kan kal lo na tura pumkhata kan kal theihna turin a liam hei a awm a hi nge kan hnunga a liam sa kum 70 leh tih vela kan pute hoina lungrual taka an lo thawh rah kha Tunah hianin tichhiat loin sawm nung turin ka sawm duh ka sawm ka sawm duh a ni. Tunah hianin kanmahni zingah a chumi lo chumi awm lo chung pawhin inlungrual lohna tur reason tam tak a la awm tho a ni. Lal duhna te, buai duhna te thil tam tak a la awm zinga a hnam chibil zawnga kan la buai reng a nih chuanin Chin National Day kha awmzia a nei tawh dawn lo a, Chin National Day awmzia nei taka an hman theih tur a nih chuanin a chibil zawnga ram lak hranna rilru nei loin khawpui kan ser anga a population awm dan a zirin a geography leh hei politically, geographically a remchang theih ang berin district kan siam anga a awm zawng zawng khan kan ram a ni mai anga Khati khanin khami kan awmna chin china kan hruaitu village council leader te pawh ni se, village council member te pawh ni se, district hruaitu te pawh ni se, mla te pawh ni se te khan kan hrilh anga, kan thlang anga ti khanin kan ram chungah lungrual takin tu chibil zawng pawha kan kal lohna turin a bik takin ram te kha a chibil zawnga demand lo turin ka ngen duh cheu a ni, ka lawm e. Zawhna pariatna hnuhnungna ber chiah awm a tlem ka lo tui hnih ve lawk ang a kei pawh kha kha Chin National Day tih takah chuanin Chinah chuan kan zavaiin kan tel ta a, kan hnung lawkah pawh Naga hote an national eng emaw ni festival an siam an lungrual em em a, Manipur angah pawh ni se thisen dang leh thisen dang an indo ta a ni mai, keini thisen pum khat si tawng dang vang chauh hetia kan awm ta mai hi pawi ka tia. Kan hotute pawh ngaithlatute zawng zawng pawh ni se, ngaih loh lamah ngai lo se, inpum khat thuai thuai ula ka ti. Hawi hil rei lutuk a ngaihna kan hre lo a nih chu maw, engtia awm tur nge ka keimahni hlei hlei maw, engmah ti ve si loin kan hawi hil a ni, kei chu tan lam ka nei lo, tan lam nei lo tam tak in awm ang. Kan hawi hil a ni, hotute kha ti intir hlawk khan a hrehawm lutuk, min khawngaih ula mipui thei takin in lungrual thuai thuai ro tih hi ka sawi duh, ka mittui te tla dawn ka hnuk ka ulh. Eng pawh nise Pathian hnenah te kan dil anga Lalpa tan tih har lua awm lo tih a nih kha Lalpan min suihkhawm thuai ang tih chu ka beisei. Tunah a tawp berna atan ka lo sawi leh anga zawhna hnuhnung berna atan nangmahni kal dan policy ah mipuite hriat ngai i tih leh tul i tih ang te sawi duh i nei em tih kha. Nia, sawi leh sawi hnu kan sawi leh anga mipuite hriat ngai tura kan policy chu ah justice unity kha kan ngai pawimawh a, amaherawh chu justice awm lo unity chu kan duh chuang lo a ni. Justice awm lo unity duh ila revolution pawh kan khel lo ang, min awng hlai hnuaiah lungrual takin kan kal khawm mai ang. Amaherawh chu min awng hlaiin a kan inawpna thilah ni se engkimah hianin justice takin min kalpui ta lo a, dik lo taka min kalpui avangin kan rem ti lo ta a ni. Chuvangin tuna kan inlungrualna turah hi diknaah hian inlungrual thei se tih kha kan duh a ni. Chuvangin tuna kan unau Mizote pawh kan sawm zawk a, Kan ngaihdan hi a lo dik lo zawk a ni ngem aw tih kha te kan ngai a. Amaherawh chu lungrual vang maia dik leh dik lo pawh thliar hrang tawh loa kal kha chu thil tha niin kan hre lo a ni. A chhan chu tunah keimahniin kan hmanhmawh vanga thil tha leh thil dik lo thliar hrang loa inlungrualna duh vang maia kan lo kalpui a nih pawhin nakinah rawn chhuak leh tur next generation hoin an duh dawn chuang lo a, nakinah min la dem leh dawn tho a ni. Kan pute hoin hianin thu hi fing takin lo ruat lo a ni tiin min lo ti leh palh ang. Hmanah pawh kawl hnuaia kan lo awmna chhan chu inlungrualna top priority ah kan lo dah a, nichina kan tih fairness thudik ah enge ah enge um justice kha kan lo en hmaih deuh a, chuvangin a rah tha a rawn ding lo a. Lungrual takin ram khatah awm mah se a tuar bik kan lo awm a. Enge a rah tam bik kha kan lo awm ta a, chutianga awm lo tur zalen taka in tluk tlan zet tanga enge tluk tlan ka tih chu Mizo tawng ni dawn nge chu ka hre chuang lo a, in an in lung enge kan lungrualna kha tluk tlanna ah justice na ah fairness a nih na ah thu dik ah thu tha ah in lungrual thei se tih kha kan duh a. Tuna kan thu ken zawng zawng hi thu tha ni thei tur ang ber, thu dik ni thei tur ang bera kan zawn hi ni ti kha ka sawi duh belh a ni, ka sawi tawh sa. Peter Thang lal theihna tur kan zawng lo a, Amin Tat ho lal theihna tur kan zawng lo a, Falam ho lal theihna tur kan zawng lo a, kan zing atanga kan mahni zawng zawng tan a tha ber tur, a fair ber tur kawng kan zawng a, CNO chauh that theihna tur ni loin, ZFU chauh that theihna tur ni loin, CNF chauh that theihna tur kha ni loin kan tana, kan zavai tana a tha ber tur kawng kan zawng a ni. Amaherawh chu kan sawi tawh angin sawi leh sawi sa a lehlam panga an lo duh lo vang khanin kan mang ang hle a, kan dik lo a mi maw, kan thil tih hi a tha lo a ni maw tih kha kan ruat ta zel a. Nichina ka sawi ang khanin Anmahni thu kan va zawm a, kan lungrual mai tur chu kan hre tho a ni. Amaherawh chu thil dik lo anga kan hriat va zawm mai a kha nakina a result tura kha a chhiat kan hlauh vang a ni. Chuvangin kan policy pawh hi kan sawi ta mawlh mawlh a, online tang pawh kan sawi a, a tlang phei chuanin mi kan sawi chhia angin a lang thin a, a chhan chu kan duh lohna te kan han sawi chang hianin. Kan unaute zingah lo mawl deuh hlek an lo awm ta a, tolerate thei lo deuh an lo awm ta a, issue thenkhatah chuanin an chang mawi lo chang, kan chang mawi lo chang chu a lo awm ve dawn a, amah se kha chu policy a ni ta lo a, policy chhungah chuanin kan sawi tawh ang hianin lungrualna chu kan duh hle a, amaherawhchu chu kan lungrualna kha justice leh fairness hnuaiah a nih hma chu kan lungrual dawn chuang lo. Chumi vanga min vo a nih pawhin nakin zelah thudik a chian leh hunah chuanin thu tha kan ram tan thil tha kan thawhna zarah chuanin kan insim dawn chuang lo tih kha a ni. Chumi vanga a laia tu lam mah en loa CB thatna tur CNO thatna tur, ICNCC thatna tur, CC thatna tur ni loin mipui thatna tura thulai ber en theih tura kan ngaih Mizoram hnena third party anga thulai min siam sak tura kan ngenna pawh hi hemi vang a ni. Thulai thudik kan duh a ni. Tih kha kan policy kalpui dan chu ni ka lawm e. Aw, tikha chuan zawhna te a tawp tawh a, ah tlem te han pui hnih ve lawk ila kei pawh a thlirtu te lam atangin sorry ah a tan lai tawp thleng min thlirtu leh naute chungah lawmthu kan sawi a, khawngaih takin ah a bawk laka min laksak lo a, ah neutral taka min ngaihthlak sak turin ka tia a chhan chu ni dang zelah pawh hetiang news te lehkha kan chhiar te comment te pawh awn lam neia kan chhiar a. Kan ngaihthla hianin awn lam neia kan chhiar ten vin deuhin kan chhiar a, ring deuha kan chhiar chuan thin a ur sa thin a, khatiang tur a ni ngai lo a. Neutral taka a lai atanga dinga ngaihthlak thin tur leh chhiar thin tur a ni tih kha mipuite kha ka rawn dilin khawngaih ka rawn dil bawk a. Tin, ah, ah, lawmthu sawi duhte leh thil dang sawi duhte ila nei em aw? Tawp tawh a, zawhna chu. Okay, okay. Anih chuanin lawm lutuk e, hun tha te chhun chep tak karah hun hlu tak sengin interview te mipui tana i ngaih tawh duam tak i hun hlu tak min sem sak avangin lawm thu kan hrilh che. E. Kei pawh ka lawm e, mang thau le. Le.